Pathian thu thiang hlim milo ngai thlangu laltele khabu patni na bung som pasari tanga bung som ni zavin laltele khabu patni na bung som pasari na Israel lal Hosea Judalal ahaza kum som le kum ni alal kum chuan ela fapa Hosea chu Israel te chunga samari khuan alal trana kum kwa alala tin lalpa mit muwa thil thalo tak ati thina amairo chu amma Israel lal tiang em zongin atilo Asuria lal Salmanes seran ahan runa ti chuan Hosea chu achia khuwa omta chia te apethina tin Asuria lal chuan Hosea na phia ruk thu lo ria Aikupta lal soa nena mi atir boka kum tina apek thinang khan Asuria lal chu chia apeta bok silova chu wangin Asuria lal chuan tan ina phuar chungin akhung ta Samari khopui chiat ti chuan Asuria lal chuan ramzong zong chu a hrut chuak veka Samari khuwa han chowa kum thum a huala Hosea kum kwa alal kum chuan Asuria lal chuan Samari khuwa chu ala Israel ho te chu Asuria rama ruaya hala rama te Gozan rama habor luya te media ho khuwa te om tira chutianga anlo om na chan chu Israela thla te chuan Aikupta lal faro kutata Aikupta ramatanga ruai chuak tu lalpa an pathian chunga thil anti suala pathian dang ten poi sakzoka lalpan Israela thla te ma alo no chuatak namte thuruat le Israel lalte pom thuruat te anga an omwangani tin Israel thla te chuan lalpa an pathian chunga chuan thil thalo tak arukin anti thina an khuwa zong zonga aral veng tu te in sang atanga kul nei khotlengin mun sang ten siama tlang sang tinale thing hring tin nuaya hian lungphun te phunin aseri ten siama chung mun sang zong zonga chuan lalpan an ma a botak nam te ti danang khan rim tuite an hal thina lalpa ti thin rim nan thil sual tak an ti bok thina lalpan an nena hetiang hitisu ati milem terong an bol bok thin lalpa chuan dan zom tur in pile pute ka pekle ka chia hlo zol nei te manga ka hriat tir chewang zel chuan inom dan sual hi hoisan ula ka thu pek tele ka thuruat te chu pomro tin Israel tele Juda te chu zol nei tin le muthei tu tin mangin a hriat tir thina chudi chungpo in an pom du lawa an pile pu lalpa an pathian ring du lo tu te anin tilulul angin anin tilulul ave tin athuruat te an pile pu te hna athu thlun te an hna athu hria tir te chu an poisa du lova thil loi lo mai an poma engma lo mai an lo ni ta an chungchang thuwa lalpan an mani ang chuan ti su alo ti to an kiang vela nam ti dan an lavea tin lalpan pathian thupek zong zong chu an hoisana bong no lem chhun pahni an siama tin asari an siama van om zong zong khi an bia bala rong an bol thina tin an fapa tele an fanu te chu meya an lu tira ayen tele doite an chinga lalpa ti thin rim nana amit muwa thil thalo tak ti turin anin rala chuwang chuan lalpa chu Israel te chunga athin rim ta ema amit mu phak lova asuan bo ta daya Juda nam chau lo chu om anom talova Juda te po chuan lalpan pathian thupek te chu an zom lova Israel te pom thuruat te angin anom zoka tin lalpan Israel thla te reng chu adu talova an mani chu atire theya amit mu phak lova asuan bo dai ma lo chuan rok tu te kuta apeta
Israel te chu Davida chung te an ni na apai sak ta sia ti chuan Nebata fapa Jeroboam akha lala an siama tin Jeroboam chuan Israel ten lalpan zui chu alo koi penga thil sual na satak ati tira tin Israel thla te chuan Jeroboam thil ti sual ang zong chu an ti ve a chung te chu lalpan azol nei te zong manga alo soi to anga amit mu phak lova asuan bodai ma lo chuan an kal san lova chudi chuan Israel ho te chu an mani ramata Assyria rama an hruai ta tun thlengin an laomani Assyria ho ten Israel ram man lua tin Assyria lalin Babylon khua mi te Kutha khua mi te Ava khua mi te Hamat khua mi te Sepharvaim khua mi te acha chuaka Samari ram khua te chuan Israel athla te mun alua tira ti chuan Samari ram chu an lua a khua te chuan anom ta ti chuan chuta an hanom tir chuan heti hinia lalpa an tri lova chudi chuan lalpan an jinga sakei bak nei te tira mi then khat an sia chudi chuan Assyria lal hena isuan ho namte Samari ram khua ilu tir te hian henglai ram pathian biak dan hi an hreve lova chuwang chon an jinga sakei bak nei te atir ta tin ngai te henglai ram pathian biak dan an hriat velo wangin an se thinani tin an soya ti chuan Assyria lal chuan khata salah in hruai te jinga mi puithiam pakhat hruaila lo om ve sela churam pathian biak dan chu zirti ro se tin thuwa pe a chudi chuan Samari ram matanga an hruai te jinga puithiam pakhat chu Bethel khua awama lalpa an tri dan tur hazirtira nima sela namtin chuan mani pathian thian an siam theva Samari mi ten mun sang an lo siam ina te chuan namtinin mani omna khua theva an da Babylon mi te chuan Sukot Benot an siama tin Kut ho chuan Nergal an siama tin Hamat ho chuan Asima an siama Ava ho chuan Niphazle Tartak an siama tin Sepharvaim ho chuan Sepharvaim ho pathian Adramelek le Anamelek mingin an fate an hal thina ti chuan lalpa chu an tria an zinga mi mun sang ina te chuan mi an thoi thina lalpa chu an tria an hruai chuan rama mi te nam ti danangin an mani pathian te rong chu an bol thina tun malama an ti danangin tun thlengin an lati rengani lalpa chu an tri lova lalpan jakopa thla Israel te tia avua te hena pathian dang te chu tri sula an mani chu chibai buk sula an rong bol sula an hena in thoi su lalpa thilti theinan na satak le ban phar mewa ai kupta rammata hruai chuak tu cheu ama chu in tri jok tur ania ama chu chibain buk tur ania ama hena in thoi tur ani ti chuan thuruat te rorel te dan te thupek te alo ziak sak tak cheu kha kumkhua in pom reng tur ania pathian dang te chu in tri tur anilo tin in hena thu kan thlun hi in theihil tur anilo pathian dang te in tri tur ani heklo lalpa in pathian ro chu in tri tur ani ti chuan in mel ma zong te kuta ta chu a chan chua kang cheu tia thu a thluna anta na lalpa thu pek te thuruat te rorel te dan siam te chu an zom heklo eng ti po in an pom du chuang lova tun malama an ti danangin an lat ti renga chudi chuan chung nam te chuan lalpa zong an tria an milem siam chop te rong po an bol boka chutiang bokin an thla te le an thla te thla thleng poin tun thleng hian an pi le pu te tiangin an lat ti reng ani
laltele khabu patni na bung som pariat na judalal Hezekiah tin ela fapa Israel lal Hosea kum thum malal kum chuan heti hinia judalal Ahaza fapa Hezekiah chu alal trana alal tran tir chuan kum somni le kum nga ani tin Jerusalema kum somni le kum kwa alala anu ming chu abi Zekaria fanu ani tin apu Davida thil ti apiang ti vein lalpa mit muwa thil thatak ati thina munsang te athe thang bawa lungphun te ti chima aseri te akita tin Mosia darul siam te chu atike som veka chung lai hun thleng chuan Israel thlaten anena rim tuyan hal thina ni chu Nehustan anti thin ani chuan lalpa Israel te pathian chu aringa chuti chuan atnuwa judalal zong zinga ama ang tuma anom lova apma po anom heklo lalpa chu anvuan tlata ama azui chu abang du lova athupek lalpan Mosia pek te chu azoma ti chuan lalpa chu atne na oma achua wana pianga amuingil zela Asuria lal chunga ahela arong abol talava Philistia hote chu Gaza khotlengin aram chin zong nen ralveng tu te insang atanga kul nei khotlengin atne veka tin lal Hezekiah kum li lal kum Israel lal ela fapa Hosea kum sari alal kum chuan heti henia Asuria lal Salman serat chuan Samari khua ahan beya ahan huala tin kum thum avei kumin an lata a Hezekiah kum ruk alal kum Israel lal Hosea kum ko alal kumin ani Samari khua chu an lak ni tin lalpa an pathian thu chu an pom du lova athu thlung chu an bo chiat zoka lalpana chia hlo Mosia thu pek zong tinge kha an pom du lova an ti du lova wangin Asuria lal chuan Israel ho te chu Asuria rama ruaya hala rama te Gozan rama habor luya te media ho khuwa te aum tir ta ani Asuria hovin Jerusalem an vau tin lal Hezekiah kum som le kum li alal kumin Asuria ram lal Senake riba chu Judai rama khua kulpui nei zong beiturin ahan chowa alata a ti chuan Judalal Hezekiah chuan Lakis khua a Asuria lal ne na chuan thil kalau ti sual ta ni mikian san le mai ro imitu kapiang chu kapezel ange tin thuwa thona tin Asuria lal chuan Judalal Hezekiah chu tangkarua talen zathum le rangkachak talen som thum atuka ti chuan Hezekiah chuan lalpa ina tangkaruam zong le lal ina roda khom na mi zong chu apea chu mi tum ngei chuan Hezekiah chuan lalpa biak in kong kharami le Judalal Hezekiah bana rangkachak aluan te chu ala thaveka Asuria lal apeani tin Asuria lal chuan tartante Arabsari te le Arabsake te sipaitam taknian Lakis khua tangin Jerusalem khua a lal Hezekiah ne na chuan atira tin Jerusalem khua chu an han thlenga tin an han thlen chuan puan sutu phul kalkonga dil chhakta jok tui lak na kianga chuan an dinga tin lal chuan han au chuan in chung lam ho tu Hilkiah fapa Eliakimate le khaziak tu Sepna te chanchin ziak tu Asafa fapa Joa te chu an ne na an vachuaka tin Arabsake chuan an ne na Hezekiah ne na han soi ro khai lal ro pui tak Asuria lal chuan heti hianati irin inga na hi inge ni le indona tan chuan remruat hiam na le chakna kan nei ani itia nima sela chu tongka mai ani tu nge irina kachunga I hel tak ni le ngaite heluang sop tiang ai kupta hi iring ta ania
chu mi in arin chan chuan akuta achunang ai kupta lal fa ro chu ama aring tu zong zong chunga chuan chutiang chu ani thin ani lo le ka hne na lalpa kan pathian chuani kan rin ni in ti chuan ani chu Hezekian juda ho le Jerusalem ho hne na Jerusalem khua a hemai cham ma hian in beturani tia a mun sang tele amai cham te alak bo saka kha ani lom ni chuti chuan kapu Asuria lal nen chuan thu in tiam ro khai ti chuan sakor sang ni ka peang che achunga chuang turte i mu theidon phot chuan engtin nge tolai lir tele sakor chung chuang mi te thu ai kupta chunga irin na ngatin kapu mi te zinga te ber ho tu pakhat po hi idan kirzo don te lul ni tin heram hi lalpa thu lova ti chetu ra lo chho em kani lalpan chu ram chu han beya ti cheturin min hrilani tin atia tin Hilkaya fapa Eliakimale Shepna le Joa te chuan Arab sake nena khongai takin ichia hlote hi Surya tongin min beto zogro chu kan hre sia kul chungami te beng hriata hian juda tongin min beto su antia nima sella Arab sake chuan an nena kapu chuan in pu nen le in nen chawa heng thui soi turin mitirem ni kul chunga thu ho nang ni le an ni mani ek lei tur le mani zun la in tur te hna hian mitir bok anilom ni atia tin Arab sake chu dinga juda tongin oring takin awa lalro pui tak Asuria lal thu hi ngai thlaro lal chuan heti hianati Hezekia bumin namsu ani chuan akutata achan him theidon silo chewa Hezekia chuan lalpan min chan him nge yanga tin he khopui hi Asuria lal kuta pe kan lawang tin lalpa chu harin tir cheu su se Hezekia thu chu pom su Asuria lal chuan heti hian ati ani min rem ula ka hne na hian lo chuak ro tin nangma ni ram anga bule wine ram changle grape huan ram olive le khoizuram thilowa in nun theina tur rama karon hruai ma lo cheu chuan mitinin mani grape hruya mi le mitinin mani theipui kunga mi ei theu ula mitinin mani tui khur tui tlan theu ro Hezekian lalpan min chan himang tia athlem cheu poin pomdu su nam tin te pathian zong zinga mi reng in an ram chu Asuria lallaka an chan him to ngayam ni Hamat le arpat pathian te kha khoya nge anom tak Sefar vayim te hena te iwa te pathian te po kha khoya nge anom tak Samari khuwa kha kalaka an chan himem ni ram tin pathian zong zinga mi chuan tu te nge an ram kalaka chan hima lalpa chuan Jerusalem khua hi kalaka ahan chan himte lulang tin atia anni ro chuan ngoi renga kam khat mai an chang lo lal thupek dan chu ani chu chang su ti ani sia chudi chuan lal in chung lam ho tu Hilkia fapa Eliakimale lekha ziak tu Sepna te chanchin ziak tu Asafa fapa Joa te chu an silfen po thler te in belin Hezekia hne na chuan an kala Arab sakea thu soi te chu an hrila lal tele khabu patni na bung som pakwana lalin zol nei Isaya aron tin lal Hezekia chuan chu hriatin heti hinia asil fen te chu apot thlera sai ipuan ain bela lalpa ina chuan aluta tin in chung lam ho tu Eliakimale lekha ziak tu Sepna le puithiam upa te chu sai ipuan in belin amoza fapa zol nei Isaya hne na atira tin ani chuan hne na Hezekian heti hianati voin hi mangan na le zilhaw na le mingchiat na ni ani naute chu an pian a hun to sia hring turin chakna aum to silo
apa Asuria lalin pathian nung soi chetura atir Arab sake athu soi zong zong chu lalpa I pathian chuan a hrianga athu soi lalpa I pathian in a hria ta chu ala zil hau mana chu mi awang chuan ala om chhun te chu tong trai sakro atie antia chu ti chuan lal Hezekiah mi te chu Isaiah hnenan kala tin Isaiah chuan an hnena inpu hnena heti hian soyang cheu lalpa chuan heti hian ati I thu hriat Asuria lal mi ten mi soi chiat na te kha hlau su ngai te ako chunga tharau kom tiranga thu thang a hrianga amarama holiang ti chuan amaram nge ya khandaya ati thukin kom tirang atie tiin atia Asuria hovin anron vaule chudi chuan Arab sake achu akir le a Asuria lal chuan lipna khuwa alo beilai wa muwa lakis khuwa ta chu achuak ti a hreto reng ani tin ngai te nangma beiturin achuak ta tia tirhaka Ethiopia ramlal chungchang thu mi soilo hriat chuan Hezekiah hne na mi te atira heti hian Judalal Hezekiah hne na soyang che I pathian irina chuan Jerusalem khuwa chu Asuria lal kuta pe kanilawang tin bum che su se ngai te Asuria lal ten ramzong zong ti cheveka achunga anthil ti dekha ihria nang hi chan him ini don bi kemni namtin pathian te chuan kapile pu te anti boral dekha an chan himemni Gozan te Haran te Rezef te Eden fa Telasar khuwa om tekha Hamat lalte Arpat lalte Sefar vayim khopui lalte Hena lalte Iwa lalte kha khoya ngenom tak tin atia tin Hezekiah chuan amitir te kutata lekha chu muwa ahan chiara ti chuan Hezekiah chu lalpa ina chuan han luta lalpa ma chuan pharta tin Hezekiah chu lalpa ma tong traya o lalpa cherup te chunga thu Israel pathian nang chau hi leilung ramzong zong pathian chuini leile van hi nangma siamani o lalpa ibeng lo chila ngai thlate pathian nung soi chetura sena keriban thu aron soi hi ngai thlate lalpa Asuria lalten nam tele an ram te chu anti chethin taka an pathian te chu meya an paibok thina chung te chu pathian an nilo renga mi hring kutasiam thingle lung an ni zoka chu wangin anti boralani chu wangin olalpa kan pathian nangma chau hi lalpa pathian ini ti leilung lu aram zong hian an hriat theinan alaka hian min chandam nge yang che tin lal ne na Isaiah thuthen chu milai chuan Amoza fapa Isaiah chuan Hezekiah ne na lalpa Israela pathian chuan heti hian atiani Asuria lal Senakeriba chiatna tur lama katne na itong trai kha kalo hria e tin hei hi chungchang thu lalpan na soi chuani Zion fanu nula chuan apmusit chia anui zat bur che Jerusalem fanu chuan alu athin khum che tu nge iti ming chiata isoi chiat tu chunga nge io iti pora imit ileksan Israel ho mithiang hlima chunga alom imitir te mangin lalpa chu iti ming chia katolai lir tam taknen Lebanon ramril tlang sang te kalau thleng chhota chuta sidar thing sang taktele far thing tha te chu ka kitanga alei thamun ramngo a chen na mun ril bera chuan kalutang ramdang tui kalai chuaka katlan thina ka ke pha nuai hian ai kupta lui zong chu katikang vekang itia keiman man laia ta chung chu kati ani ziate ma sanga ta chung chu ka siam ani ziate I hrilovem ni khokul nei te chu in chim khom ang main ti chetu atan karuat ta che ani hi chu wang chuan
achunga omte chu chakna an nei lova an zama an lo mual pho tak kha phul hlo bet angle nim hring angle in chunga hlo bet angle bu alen ma a thliam vuai ang an ni kha ke chuan I thut te I lu le I chua te ka chunga I thin ur te hi ka hria sin ka chunga I thin ur awang le I tong chal tlai chu ka benga alo lu chhota ka wang hian ka nar vua chu I nara ka vuanga ka thir bar chu I moya I local na kong nge ya khan ka kir tir liang che tin hei hi itan chin chiana niang kumina bu hli in ringanga nakuma a hli bok tin akum thumna chuan bu te tula at ula grep huan te siam ula ara te ei ro ti chuan juda chung te zinga ladam chhun te chuan a chuk zongin zung an kayanga a chho zongin an ra leang Jerusalem atangin ala chhunte Zion tlang atangin ala dam te chu an chuak do nani lalpa thanem ngai na chuan chung chu atiang chu wangin lalpa chu Asuria lal chung chang thu chu heti hianati he khopui hi alo thleng lawanga heta hian thal akap hek lawang phonen akianga alokal hek lawanga akhoru la leyan tiang pong hek lawang a local na konga chumi ya nge chuan alet leanga he khopui hi alo thleng lawang keima wangle ka chia hlo Davida wangin he khopui hi chan him turin ka veng don ani lalpanati tin mi atira ti chuan chumi zan chuan heti hi nia lalpa vantir ko chu athok chuaka Asuria ho ria muna chuan mi nuai khatle singriat le sanga atihluma tin jing taka an han tho chuan ngai te mi thiruang hlir alo ni tamaya chudi chuan Asuria lal Senakeriba chu achuaka alet lea akal le ta zela Nineveh khuwa chuan omta tin apathian Nisroka ina chuan ama abiak lain heti hinia afapa Adram Meleka le Sarezera te chuan khandain antiluma ti chuan Ararat Rama antlan bo ta a ti chuan afapa Esar Haddona chu ayo in alal ta a laltele khabu pahni na bung som ni na Hezekiah damlo ule adam le thu chunglai chuan Hezekiah chu thi ngamin na a ti chuan amoza fapa zol nei Isaiah chu atne na lokala atne na lalpa chuan heti hianati I chung te omdan tur soiro khai idam chuak zo don silova tin atia chudi chuan banglam hoin aleta lalpa hne na o lalpa ima thutak le thinlung thafam kimpuwa kom thinjia le imit muwa thil tha kati thinjia kha khongai takin phrerengang che tin atong traya tin Hezekiah chu atap ta zoi zoya tin Isaiah chuan khopui lai takpo chu athlen main heti henia lalpa thuwa hne na lo thlenga kirle la kami te ho tu Hezekiah hne na soiro lalpa ipu Davida pathian chuan heti hianati itong trai na kha ka hria a imit tuitla po ka muwe ngai te kati damang chia nithum nia chuan lalpa ina I han kalang tin idam chung kumte hi kumsom le kumnga in kati seyanga tin nangle he khopui hi Asuria lal laka ka chan himanga tin keima wangle ka chia hlo Davida wangin he khopui hi ka humang ati tin atia tin Isayan theipui ra khon khat than laro atia ti chuan anron la a khoi hlia chuan an bela alo dam le ta a tin Hezekiah chuan Isaiah hne na lalpan miti dam manga lalpa ina ani thumni in ka han kalang ti chin chiana enge ni yang atia tin Isaiah lalpan athil soi hi atinge don ti hei hi itan lalpa laka chin chiana tur chu ni yang hlim chu ra ka som thlenga atol chhonge idu ra ka som thlenga atol kir atia tin Hezekiah chuan a changa
lim chu ra ka som thlenga atol chho chu a ol ema chu zong ni love lim chu ra ka som thlengin tol kir jok ro se atia ti chuan zol nei isaya chuan lalpa han awa tin ahaza dar chin hriat na lim niam to chu wara ka som thlengin atikir le ta babylon lamatanga tlo tu chumilai chuan baladana fapa babylon lal merodak baladana chuan lekha tele lompuina te hezekiah thona hezekiah chu anati ahriat awangin ti chuan hezekiah chuan anni chu alo loma athil hlu dana inzong zong te atang karua te arang kachak te englorim tuite hriak hlutak te aral thuam dana in chung te aro amzong zong te chu a en tira a inami le aram chungami hezekiah a en tir lo reng reng omlo chumilai chuan zol nei isaya chu lal hezekiah ne na akala atnena khami te khan enge an soi khoitangin nge ne na an local atia tin hezekiah chuan aram hlatak babylon atangin an local ani atia ti chuan ani chuan ina hian enge an mu atia tin hezekiah chuan ka in chung omzong zong chu an mu veka karo zingami ka en tir lo reng reng omlo tin a changa tin isaya chuan hezekiah ne na chuan lalpa thu hilo ngai thlaro khai ngai te in chung omzong zong le voin thlenga ipi le puten an lo khol khom te chu babylon khuwa an kalpui ni te alo la thlengang engma reng reng hnu chia om lawang lalpanati tin irilara ihrin tur ifa te ngei zingami po an kalbo puyanga babylon lal ina chuan mitil re an laniang atia ti chuan hezekiah chuan isaya nena isoi lalpa thu hi a thae atia tin kadam chung hian remna le thutak om don phot chuan atile ngala lal hezekiah topna ti chuan hezekiah chanchin dang ti chuan hezekiah chanchin dang te athil ti theizia zong te dil le tui lakna asiama khopui chunga tui alak lu thu te chu judalal te lalai thujiak na buwa achuang ani lomni tin hezekiah chu api le pu te hne na mu hil ta ti chuan afapa manase chu ayo in alal ta athu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen